internet blog le website a kan thu post te text documents te midangin an copy paste chhon theilo nan tunchuma hian copy paste chhon theilo na chumi siam dan chu kan sirin kan en ho don ani entirnan blog pakhata han lu taila tuna hian blog a kan luta thu in zia khi ti hian kan drag thaya or kan right click chuan copy option alo langa ti chuan kan copy a blog danga emo website danga tikhan kan post chhong theini WhatsApp le Facebook ate tikhan kan post chhong theya keima ani zi angin kan va copy a kan va paste chhong theini khatiang copy paste chhon angchi kha theilovin copy paste chhon theilova siam dan kan zir ho don ani ama saberin bloga emo i website emo i log inanga blogger ti type anga chuan blog ai lu tanga ti chuan left hand side thi kan en chuan kan scroll thlak chuan theme ti lo langa kan click anga edit html ti kan click lenga ti chuan html code chi sang sang ti hian kan scroll thla lo langa ta chuan head body ti in kara hian code tuna notepad kan hmuang hian copy paste chhon theilo na text code a oma chumi chu description a hian video description a hian kada a chu kan lo copy paste don nia chu kan copy anga ti chuan text le body in kara hian kan paste lu tanga chuan kan save anga tuna kan hmuang hian ti chuan nichina block a khan copy paste theina block a khan kan lu tanga kan test le don ani ti hian kadraka copy theina tur ti hian a ron lang talo hrimhrima chuan link danga an click le taila ti hian copy paste katuma copy katuma ti hian kan draka ti hian a select thei to lo hrimhrim ani a protect to tina ni chuan link pakhat hi ka du hi kan click le a chuan select kan tuma ti hian select thei to lawa ti hian engtin ma copy paste a thei to lo ni a select thei to lo miau chuan a copy thei lo ni